Ih sairang an lo bulah hian ih train in mi chil hlum a saw sawt a sawm a kan phei mek a kan en a saw a thlep hnawk an tia. Ka rin ang ngei ngeiin Sairang rail station lam panin mi a su hlum leh ta a ni. Ka rin ang ngei ngei ka tih chhan kha ka sawi fiah dawn lo ngaithla ula. Nimin date ni kua August Sunday ni tlai dar thum bawr vel a ni. A eng lo nuai mai hemi ih sairang thleng dawn station thleng dawn tunnel kha tunnel tunnel tih ila eng lo bridge phei kha ania tlai. Rail station thlen hma sairang pan thlakna kawngpui national highway nena inzawm thlang chiah kan ti mai ang chu khalai rail Railway Bridge, Sairang Railway Bridge Kurung Railway Bridge pawh kan ti thei ang chu. Hei hi a ni ta a ni. Saw saw Sihhmui Sairang Rail Station kha saw lam saw awmna a ni ta lang pha lo a, chuan a sutna chu hei thlang lam hian hawi ta ila hei hemi bridge hi maw Sairang leh Lengpui penna thlen sawlai hei hmuh anga saw lai deuh saw a nih hmel hei hi a bridge a sutna chu ni ta a ni chuan saw lai saw rail station awmna lam a ni bawk a ni. Tuna tia railway bridge a vai a sutna hi ih nikum lamah pawh nikum hmasa zawk nge a chim a tam tak vai tam tak 20 dawn 20 rual dawn an thihna kha Helai hmun ngei hi lo ni bawk a ni. Sairang Rail Station lam pan kem hnih pawh a tling tawh lo ang tih bawr vel a ni. A inhnaih tawh a, chu chuan mi pakhat a su hlum hlauh mai. Hei hi mak ka ti lo, kei chuan a chhan ka sawi dawn a, ka rin ang ngei ngei ka tih kha vai a ni. Vanneih thlak takin kan Mizo pui a ni lo. A hmasa berin ah chumi hma chuan a pawi ka ti hei a pawi. Thisen nen a ni nuai mai. Ela kalsan deuh ro kalsan deuh ro hei te hi thisen nen a vaw nuai mai a. Train in a rawn tai nia hei. Ih vai mah ni se a rilru chu khawih ve khawp mai mahni khua thil thleng ka mizo pui te chungah pawh hetiang hi thleng lo se tih hi ka duh khawp mai tuna a sut hlum tak hi heng lai hnai bawr vela vai thawk railway thawk tho ni awm tak a ni heng vai ho hi A mak khawp mai rel hi maw an hlau lo reng reng a chhan bulpuiin rin nghal ka nei. A thlen dan chu ka va hmu miah lo mahse rin dan ka nei a. Amah hi a inthat a nih ngawt loh chuan a fimkhur loh vang liau liau a ni. Kei pawh Sairanga awm ka ni a, ka kal ngun khawp mai lai bridge a sutna lai tak phei hi chu nitin deuh thaw ka walk thin a exer ka la thin a, a nuam em em mai a kal phei hi. Mi pawn kal nasa reng a nia tlawh ten maw thil a sang em em mai a view a tha em em bawk a. Heng lai bur velah hian vai hnathawk ho hi an kal an kal a ti hian ral lehlam ah sawn ih riahna hmun an nei a ni. Chuan hemi bridge ah hian an chawl thin a, Sunday ni phei chu mi an tam, an thu a tikhan mak em em mai chu ka mit ngei a ka hmuh ah pawh hian maw rel hian horn a rawn pe tuar tuar a, hlat tak atangin meter zanga vel a awm ang tiin mihring an awm leh ang, mihring tana lo inseng sah theih nan hlat tak atang horn ring lutuk mai hi a rawn pe thin a ni. Mahse maw vai ho chu an che eih lo reng reng a mak. That chhe deuh hian an kian a maw an kal te hi rel kha that chhe deuh hian an ken pawn maw hian an hlau chuang lo a chang leh an lo thu a tikhan rel sirah te khan an lo thu anga phone an khawih mai. Awle heng lai bawr vel hi niin ka hria a chiah hi ka hre thei bik lo a hmun hi a inang hlawm lutuk a saw lai deuh pawh saw ni maithei maw ka han sawi ang aw vai ho reng reng chu hemi a sirah hian Hemi sir hi awm ta, rel hi ti chen vel hi niang, helai helai chen vel hi ni maithei rel hi a rawn luah ta a ni. Chuan hei helai sir hi awm chu ni mai ta. Hemi sirah hian rel hian phone hi rawn pe tuar tuar pawh ni se vai ho chu maw an kal ngai hian tin an kal a. Mi thenkhat hi chu tian an awm ve tho hei a sirah hian hei han luhna tur awm hi maw an siam zel a, a lut te chu an awm ve bawk e mahse a vai nawlpui hian rel hi an hlau miah lo maw pawi lutuk a hei hi saw lai saw inhmuai maw saw lai tunnel saw sawmi tunnel a rawn thlen sawn rel hian hawn a rawn pe ngei ngei chuan ih tunnel ah hian mihring an awm chuan hawn a pe ngei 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 bawk a chuan a speed hi a rawn down tlangpui tawh a hei helai hi awmna inhriang rel a rawn kal chuan tah hian kan lut mai ta tian a zau ta kha a inhmu ang a saw saw sarang kawng kha a ni ta maw railway station awmna lam kha. Het het atanga rawn kal hian a su ni awm tak a ni. Aaa a pawi. Mahse rin dan vek a ni maw? Ih tihpalh thil tu tak tak te pawh an awm ve thei tho a mahse tihpalh thil thu a insut tir kha chu aaa ih a har ang. Mi fimkhur tan chuan maw a har khawp ang rel insut tir chu chu ni an fimkhur lo ai. Tiangah te hian maw an thu mai mai a tian rel hi rawn kal mahse phone te an khawi a vai ho chu. An thu mai mai an hlau lo, hlau lo tak khi ni tawp mai ni. Chumi chu tian ka ka rin dan chuan tian a rawn kal phei anga helam hawi zawng hian maw tah vai pawh khaw tian a rawn kal phei anga a rawn kal phei zel anga sawtah sawn hawn a rawn pe tawh ang mahse a beng khawn lo a a su ni maiin ka hria a ni. Saw lampanga kal sawn a ni zia lo khawp mai. Thenkhat phei chu hei tlemin hemi railway bridge a rawn thlen dawn hian a speed a down tawh ta. Khami an hriat vang te nge ni? Vai ho awm dan ka hrilh ang chu chutah chuan hla taka rail a rawn kal tih an hre reng. Mahse ti hian hawn a rawn pe tuar tuar pawh hian tian a rail kawng lai takah hian an kal den den a, a rawn hnai ta maw ti hian an kal an kal sawn chauh zel a ni tiang te chu an ni. An fimkhur lo lutuk a ni. Chutiang chu awareness ni nghal se hei rail railway kawng hrim hrimah pawh Thil thar a nia kum khat er awr chauh a ni kan la hawn railway hi. Kan hlo a ngai. Hei vai ho chu an ramah pawh thil reng reng hi motor te hian hlau lo. Hawn pe tuar tuar mahse an hmaah hian hawn pek lo ang mai hian an kal reng che sual pawh a tam reng bawk a ni ramah khuan. Tuna he a suthlum pawh hi ka khawngaih lutuk chu tih rual chuan rin dan ka lo neih mai mai chu pumpelh thei a ni a, a fimkhur tawk lo niin ka hre ber. Ka rin dan chuan rel hian hawn a rawn pe tuar tuain tuar tuar tuain ka ring. Chuan a kal ngaiin a kal reng ang. A sirah in a kal ngaiin a kal reng ang. A bengkhawn lo ang. Ka ti thang tawh tih vel te pawn a ni maithei. Mahse lah khan a hisap sual ve deuh a nih ka ring. Chuan engemaw phone a khawih pah te pawh a ni maithei a. Khami su lo ngei tur a inring a sira kal si khan. A rin loh deuhin a rawn tai ta niin ka hria a ni. Chu chu ka rin dan aw, rin dan chauh a ni aw, thil thleng dan a ni lo, ka rin dan a nih chu. Thil thlen dan tak kha a va ni lo maithei. Rin dan mai mai lan hrih lo sawi pung su chuti chuan a sawi a, lo ti su, rin dan a nih chu. A ruang awm danah hian a bawk khup zawn a lo awm a, ka rin dan ni chu a vir nawk nawk te ni loh chuan a hnung lam atang a su ang, a ruang awm dan atang hian a hnung lam atang a sut ka ring. A bawk zawngin a awm tlat a, hei hian rel kal tur hi ih hawn a rawn pe tuar tuar chung pawhin a ngaih a bengkhawn vak lo niin a lang. A chhan chu hemi railway bridge tuna a ruang awmna hi a rawn thlen dawn hian rel in horn a pe ngei ngei, chu chu rel kal apiangin horn an rawn pe thin. Chu chu ni ka rin dan. Awle engpawh ni se thirtute duh tawk hrih phawt mai ang tun tum tan chuan aw ih rin dan kan sawi thui lutuk chuan nih loh dan pui pui te pawh sawi kha a lo awm ve tho a, kan fimkhur a ngai. Rail station kal tur zawng zawng te pawh rel ilo lo la ro chu chu ni mai. Ih muang chang ka lang hian a lang a maw a chak lutuk kan rin loh kar a rawn thleng zung zung mai nia. Rel a rawn kal tawh chuan hmun hla takah in lo awm ngei ngei dawn nia. Mangtha rei vek phawt ule. Lo chang reng la chuan kan inhmu leh theuh dawn aw.